Zan khat chu kan thian hovin nula kan rim a, kan tih fo thin dan reng a ni hrim hrim. Hlim takin an bathlara guitar perin thla bial mai tur chu kan thlir a, kan zai a, fiamthu thawhin kan nui buak buak a. Ar chhiar atanga an arpa rawn khuang luah luah chuan leng haw hun tih min hriattir avangin haw turin kan inbuatsaih a, kawngka pui kanin kan inmang tha sang sang a, mahni awmna mual lam theuh kan pan ta a ni. Kei leh ka thianpa chu kan awmna mawng deuh hlek a, kan awmna mawng leh zual tuikhur piah fal deuh takah ka nu leh ka naute nen kan awm a, ka nu hian min hmeithai puiin ka pa boral hnuah pasal dang nei duh tawh lovin kan unau hi min tulpui ta zawk a ni. Tuikhur chhakah chuan peng a awm a, ka thianpa chuan min pen san a, kei chu tuikhur atanga pen leh ka la ngai thung. Ke kawng tak meuh ni vangin thla eng ringin fimkhur takin ka kal a, ka fai fuk rut rut bawk. Helai vel hi ngaw dur ni lo mah se, thing leh mau a la awm nual a, tuin humhalh kan duh vangin tuikhur hnaih lutukah tuman in kan sa lo bawk a, a reh ruih bakah boruak a thiang riau bawk. Pen 30 velin tuikhur ka la thleng lovang. Zan danga ka thawm hriat ngai reng reng lo, hmeichhe insut feih feih ri ka hria. Tleirawl hawk lak ho hian tuikhur hi a fal deuh vangin an sawi hrang ve fo thin a, nitin zantin kan pal tlang avangin a hran loh zia ka hre chiang ber awm e. Mihring an nih phawt chuan han hlauh chhan tur lah ka nei hek lo. Mahni tawka palian pangai ve tak leh thahrui pawh ngah ve tak, a pawnga taka tuman an chhaih ngam loh ka ni ve. Midang tan buaina ka thlen ka la hre ngai lo thung. Min tih buai erawh chuan mal leh malin tumah ka hlau lo va, chotu pawh ka la tawng chiah lo bawk. Chutiang mi ka nih ve vang chuan ka thawm hriat chu ka hlau lo va, tuikhur chu thlen thuai thuai a, thil thleng chu hriat vat ka duh zawk. Rilruah thil tam tak a lo lut hman a, pawng sual tawk an awm nge, zan tui chawi che sual an awm. Tuikhur chhaka bung kung lian tak mai chuan tuikhur chu thla eng a hliah sak deuh a. Eng deuh rei ruai karah chuan tuikhur tlanga hmeichhe thu chu ka va hmu ta. Khasken rei lo te chhung khan ngaihtuahna a va tam hman tak em. Chu hmeichhia chu ka va pan hnai a, ka thawmah chuan rawn hawi chhuakin a la inhnit feih feih a. Tunge ka nih hria, keipawn tunge nih ka hre bawk. Sangsang, tun ang hunah heta eng ei tih ka ti a, min chhang lo, U Hmingmawi a ti ringawt a. Sangsangi hi kan khaw kohhran upa fanu a ni a, a pa chu kan khua na na chuan pa hausa ber tia chhal ngam a ni. Dawrkai an ni a, gypsy an nei bawk a, retailer an ni. A pa chu primary school headmaster niin a nu hi health worker a ni bawk. Sum leh pai lamah kher chuan han er phan awm lo. Sangsang ila kan khaw tleirawl hmel tha, a ni aia tha sawi tur awm chuang lo a ni. Mahse, hmel tha leh ti tuai nalhna fam chu ler an hre hma a, ngaihzawng a thlak zut reng tih kan hria. Kei ai kum sawm dawnin a naupang a, rim enah kan en lo hrim hrim. A hmel that thu erawh tlangval te ti ti luahtu pakhat a ni thung a. Sangsangi bulah chuan ka va thu a, Haw hun tawh, a tlai tawh, helaiah hmeichhe tan thut reng a chi loh, ka thlang che ka tih chuan a ngai lo ka la awm duh va haw rawh min ti mai a. Kan in lam ka ven a, Lalṭin a la inchhi eng teng teng tih ka va hmu. Ka nauten lehkha an la zir a ni ngei ang. Ka fahra avangin ka duh ang chen lehkha ka zir ve thei lo va, ka naute pathum hi chuan ka dam a nih phawt chuan an duh zawng tak an zir chhuak tur a ni ka ti thin. Anni pawn kan harsat zian hria, naupang te mah ni mah se thahnem an ngai thin. Mu rawh u tih ngai khawpin lehkha zir an taimaiin pakhatna dinhmun pawh an hauh zat zat reng thin a, duhsak pawn hlawh viau thin a ni. Sangsang, harsatna hi neih chuan sawi la, inpuih dan kan ngaihtuah dawn nia ka ti leh a. U Hmingmawi, ka harsatna hi a thuk lutuk, thih daih ka chak, ka haw ngam tawh lo a tih rual chuan a rawn tap chhuak hawk mai a. Chu veleh tum lawkna pawh awm lo chuan a darah ka va kuah a, ka lamah ka thlek tir a, a ṭah chhung chu ka kuah ta ngat ngat a. Ṭap zo se, thil awmzia ka sawipui ang. Tlem a insum theih deuh hnu chuan a chungchang chu tihian min hrilh ta a, Ka bialpa Marema, Marema hi Sangsangi te tih loh ah chuan a nei nung pawl tak an ni. Ka bialpa Marema lakah fa ka pai a, ka pana hriat khan a thinrim em em a, Kohhran upa lo ni bawk si. A tan chuan a zahthlak ve bawk em a, inah min khung ta ngat ngat a. Mahse ka thiannu Puitei zarah Marema nen lehkha inthawnin a rukin kan inbe thei hram hram a, zanin hian inru turin thu kan tiam a, thawmhnaw pawh engmah ka la chhuak thei lo. Kawngkhar kan uithlun kai lut turin kawngkapui ka pen chhuak ve thei hram a, Chu chu remchangah laiin inhmuhna hmun tura kan remruat Pinguri tlangah ka kal ta nghal a, a lo awm ngei a, kan inhmuh rual chuan kan inthlahlel em em a, min mutpui leh te te a, a duh tawk a ngah hnu chuan nupui nei a duh loh thu a sawi ta daih a, ka rilru na em em a, zui haw tho tho ka tum avangin a thianpa te inah min luhpui zet a, chuta min riahpui tum ang chuan a insawi a, Min relh bo san ta a ni. Zui haw tho tho ka tum avangin a relh bo tih ka hriat rualin ka chhuak a, an in lam ka pan nghal a. An in ka pan lai hian ka pa ten min lo zawng a ni ngei ang. Marema te in lam atanga an rawn haw mek ka hmu. Ka biru phawt a, an kal liam hnuah Marema te in lam ka pan ta a. A nu leh pa te an lo awm a, Marema awm loh thu leh kan chanchin te min lo sawipui a. A lo haw ve mai an ring bawk. Inru ngei turin min duh a, hawn phal lo. Mahse Marema chuan a thiante thu rawn chaihin sachanna lamah a kal ve daih thu an rawn sawi a. Min neih duh loh zia a tih lan chian tak em avangin a nu leh pa te min chelhna chu hnarin ka chhuahsan ta a. Kalna tur ka hre lova, ka thiante inah kal ta ila an chhungten ka chhungte an hrilh ngei ngei dawn si. Ka nu leh pa thinrim bakah ka u thinrim chu ka tuar ngam si lo, ka zah bawk si, ka haw ngam tawh bawk si lo. Kalna tur ka hriat loh vangin rilru tih thawven nan helaiah hian inngaihtuah tha leh turin ka kal ta ringawt a ni, a ti a. A tap pawh bang tawh, ka khawngaih ang reng khawp mai. Mi hausa ber ber te pawh hian lungngaihna an lo neiin awmdan tur pawh hre lovin an lo van ve thei viau a nih hi tih te pawh ka ngaihtuah nghal zung zung a. Eng pawh ni se, chutia i haw ngam rih si loah chuan kan inah rawn riak phawt la tih dan kan ngaihtuah dawn nia. A tul tak leh zing lamah ka thlah mai ang che. Tunah rih chuan inchhungkaw boruak pawh a sosang lutuk dawn a, haw chi pawh i ni lo mai thei. I pa lah tlangval lai atanga an sawi danin thinrim mai mai lo chi, a thinrim tawh chuan khaw hmu miah lo chi a ni si a, i u lah chutiang chiah chu lo ni bawk si. Zaninah an lo inngaihtuah fim hman anga naktukah te chuan an thinrim te pawh zia tawh mai ang ka ti a. A tirah chuan han tang der viau mah se, tuman kan inah i rawn riak tih in hre dawn chuang hleinem ka tih tlat avangin hreh tak chungin kan inzui phei ta a. Darkar fe kan thut dun hman avangin ka ke te chu a mu chuah chuah hman a, tuikhur atang hian kan in hi la kal ve deuh a la ngai a, a hmuh phak vek thung. In kan thlen chuan ka naute chuan mak an lo ti khawp a, nupui ka rui emaw an lo ti hman hial. Mahse ka nu mu tawh rawn tho chu chanchin te inhrilhin tha takin mutna kan siam sak a, kan mu ta a ni. Zinga kan than harh chuan tuman lo la tho lo va, ka zun chhuak lutukin min lo kai tho hi lo ni. Khua lo var lek lek tawh, banga sana hlui tawh tak kan tar chu ka va en a, Darli leh chanve a lo ri lek lek. Kawl a eng tan mek a ni. Sangsangi chu chaw ei dawhkan bulah mutna kan siam a, kan in hi a zau si lo, a mutna lam ka va en a, tui takin a lo muhil tih ka va hmu thei. Thawm dim takin bathlarah ka va chhuak a, ka va zung huau huau. Ka lu leh pawn Sangsangi chu a lo la mutui hle mai. Ka nu pawh a dan pangngai tein a rawn tho chhuak a, thawm dim thei ang berin thingpui kan lum a, kan inzawh chuan tui chawi turin ka chhuak nghal a. Chhunah kan vau a thingtlu sa ro lek lek tawh chu tan a, eh sa veka dah ka tum a. Ka nauten lehkha zirna hun an ngah theih nan tui lo chawi khah ka duh bawk si, ka indaih lo lutuk a ni. Vawikhat ka va kawt a, Sangsangi chu ka va en leh kher a, a lo la muhil sek sek mai. Zan lama tap nasa tih hriat, a mit a vung deuh lak mai. Mahse, a hmel thatna a ti chhe pha reng reng lo. A mawi tawk chauh va, a mithmul er deuh tan mai te chuan a ti lang hmel tha zual a, a sam kir lek lek, hnawk deuh lek lek a, a biang rawn khuh tute chu a mawi em em si ni. Vawili ka chawi chuan ka inchawi ngah mai dawn a, ka vawi hnih chawinaah chuan Sangsangi pawh a lo harh tawh a, ka nu bulah thuin tapah thingpui inpahin a lo thu a, ka be luam a, A rul tawk lek bakin min chhang lo. Tleirawl phar var ve thin tak kha a ni a, a hmel a tha a, a lu zo va, nu lian lo mahse a te chhe lo va, thingtlang nula kut tin zuah chin chu hnathawk ve ngai lo, awm thei tak, awm no bak hna nei lo an ni tihna a ni mai. A ni pawh chutiang chu ni. Tui ka chawi ngah meuh chuan ni pawh a lo tlang sang tan a, a tho tur ang chu an tho vek tawh ang. Sangsangi chu an in lama haw pui tumin ka ko va, a duh tlat lo. Hetah ka lo awm ve rih lawk mai ang, i nu pawn a phal a ti a. Ka nu nen an lo titi fe chu ni phawt ang a. Ka naute pawh lehkha an zir mek a, tukthuan ei khamah chuan Sangsangi pa school kal hma chuan ka va kal a. Thil awmzia va hrilh hriat ngei ngei a tul tlat si. Ka va thlen chuan thil awmzia ka sawi zung zung a, Sangsangi u mipa, kei aia te deuh hret, sa nghet thlup mai leh a nu leh pa te nen chuan kan in lamah kan inzui phei ta a. Sangsangi u chu kan khuaah pawh chapo ve zet mai, nupui pahnih nei tawh, an neih chhuang ve chi, zu pawh in zeuh zeuh thin, an gypsy khalhtu ber a ni. Kan khuaah gypsy nei awm chhun an nih vangin nupui a neih reng lai pawn nula kawp tur a hmu thei reng tho. Kan in kan thlen chuan a u chu a thinrim kher mai. Sangsangi chu mihur nu tih pahin a samah kekin hnuh chhuah tum ta mai a. Engmah pawh sawi hma hma chutianga kan inchhunga a che ngawt mai chu ka ngaithiam thei lo. Ka nu leh ka naute thlabarin a siam bawk, ka lawm lo hle mai. A pa chuan han pawh then tum sa teh mah se a thei tlat si lo. A nu chuan mang an hmel takin mi rawn melh a, Hmingte a rawn ti thei hram. Sangsangi lah a tap rak teng tung tawh mai si. Ka che nghal vat a, a u chu hnung lam atanga kuah betin ka pawm tlat a, thlah turin ka ngen a, ka nau a ni a, i lo inrawlh ve na tur awm lo min ti ta khu khu mai a, ka ngaihdan a ni ta bik lo. Kan inchhung a ni a, Ka nu leh ka naute thla barin i rawn siam a, ka lawm bik lo tih pahin a aina chuan ka kuah nghek a. Mahni tawka tharum ngah inti ve ve kan nina chungin a chan tha zawk ka chang miau va, a nau a thamna chu a thlah lo thei lo. Ka thlah ve nghal thuai a, Sangsangi hnenah chuan Marima fa i pai a, nizanah he pa hi i mutpui bawk tiraw tiin a kut zungchalin min rawn kawk sak a, Ka thin a rim kher mai. A pa chuan beng daih tum sa teh mah se, a beng dai thei lo. Ka naute leh ka nute chuan min beng daih tumin mittui nen mang ang takin an lo au ve chul bawk a. Ka inthiam lo hnuhnawh kher mai. A pa bulah chuan tha takin rawn hruai ru ka ti cheu alawm. Buaina rawn siam ru ka ti lo. Kan inchhungah mang angin a awm a, khatianga tih tur a ni ngai lo. Khatianga in ti dawn a nih chuan ka chem tum hi in hmachhawn ang, a rawn haw bik hlek lovang ka ti ve ta khar khar a. Ka piah lawka ka hman thiam bik chempui ka ngainat em em, englai pawha hriam taka ka tah reng thin chu ka melh zauh zauh bawk. Chu em chu an ngai ngam lo niang, thuphan chawi mawlh mawlh a, a u pawh chuan a thinrim insum zawh lo vang chuan ngaihdam min dil hnuhnawh bawk a, an inhruai haw ta a ni. An haw hnu chuan ka naute pawh school kal turin hmanhmawh takin an insiam sawk sawk a, naupang te te an la ni a, ka pian hnu fe a piang an ni. Ka nu hian kei lo chu fa nei thei tawh dawn lo emaw tiin chi kawng pingah a inngai hman tawh a, mahse ka chhang tur a pai leh hnuah erawh kum chhirin pathum ngawt a hring leh a, mahse ka pa erawh vanduaina tawkin a sa channaah che sualin kham a lum a, a ruang kan va hlawm pawn A lo insawh chhe hneh hle a ni. Lo lam pana ka kal lai te chuan Sangsangi ngawt mai chu mitthla a lo lang a. Kum 16 emaw 17 emaw chauh la ni a, a par vul ve mek chauh la ni si. A par mawina thliaktu chu ka huatpui em em a. Ka thing tan lai te chu ka chek sawk sawk mai a, hem ka thlak lahin ka chhu sawk sawk bawk a. Thinrim deuha hnathawk ka ni bawk a, ka thawk chak kher mai. Lo sul haw lai vela haw ve hman tawk inring kha chawhnu her hretah ka zo fel der mai. Ka thing tan sa leh phel tet sa chu eh mai theih turin thlam kawtah ka thiar zo vek a, chawhmeh hawn tur ka vai zung zung a, thlam bul vela sazu kawng bel tha deuhah chuan vaithang sawm vel ka kam bawk a, ka haw san ta a ni. Zan dang ang chu ni se zanriah ei khamah leng turin ka chhuak ang a, nula kan rim loh pawhin Kan lawi luhna ber nuthlawi thar lam Pari te inah lut khawmin a pa zahmawh fiam thu thiam tak tih ti ngaithlain kan nui leh ham ham tawh ang. Mahse chhuah zai ka rel peih ngang lo a ni. Khawnvar tui bati ka chhi a, ko buai bu hlui tawh tak vawi tam tak ka chhiar chhuah tawh chu keu nawn lehin ka chhiar tha leh a, rei pawh ka chhiar hman lo, ka lo muthilh chhan a. Zun chhuakin min kaih harh meuh chuan ka naute pawh an lo mu fel vek tawh. Banga kan sana ung tawh tak chu ka han en leh a, dar khat a lo ri chiah. Ka zung a, ka mutna lam ka pan a, muthilh leh ka tum pawh chuan ka thei tawh lo reng reng. Sangsangi ringawt chu ka mitthla a cham a, kei mi rethei, hmeithai fapa, mi zawng zawng kum thlang a awm, tuikhur pawh chhoh en thin tan chuan beisei ngam a ni lova, vawi ruk pawh thlawi nawn mah se ka tan a piang a nih loh miau vangin ka ban phak a ni chuang lo. Chuti chungin ka khawngaih em em si. Ka khawngaihna a mamawh leh mamawh loh ka hre hauh lo. A mamawh kher pawn ka ring lo. An chhung an hung si. Ka cho phak leh el phak an ni lo. Kei ai tha khawngaihtu ngah dawn lutuk. Ka inngaihtuah tlaiva thak a. Ngaihtuah theih zawng zawng ka ngaihtuah ni ber mai. Ka pa thih danah vawiin thleng hian ka lung a la awi lo va. Ka pa sachanna kham chhawr dawh a, a thutna hmun nia a sachanpuiin a sawi leh sazuk thihna hmun kha a inzawn em em a. Ka pa kha silai kah thiam tak a ni a, kei pawn ka chhun a, sa ka la ve nual tawh. Ka pa sachanpui Pu Ruala kha la dam ngat se, tunah chuan puitling ka ni ve tawh a, ka dawp ngam ang ka ti thin. Ka pa sachanna zawnah sazuk a tlu ngut a, Pa Ruala'n ka ka a ti a, a thut hmun remna bel hun atanga sazuk va kap tur chuan a harsa khawp ang. Kha sazuk kha a ki hreu a mawi si, a lian bawk si. Paruala kha sakap thei tak a ni lova, a sakah len ber pawh sakhi patuai pakhat a ni. Paruala khan sazuk ki kha a it ngang ang a, ka pa kha khamah a nam thla ni ngeiin ka ngai tlat a ni. Mi thenkhat pawn chutiang chuan an ngai. Mahse, kan khin phak rual a ni lova. A sawi awihawm thiam mai si a, kan ngawi lo thei si lo. Mahse, a nun a tluang hauh lo thung. Ruh se nei a, a ke ding lam a zeng zui bawk a. A hrawkah mau zumin a chhun palh a, a pan a, a pun a, chaw ei thei lovin hrehawm takin a thi ta a nih kha. Kha kha ka pa phuba ah ka pawm hmak. A nun tluan thei loh chhan kha ka pa tihlum ngei tih finfiahna ah ka ngai hmiah. Ka ngaihtuahna ka kawm tui em em lai chuan ar a rawn khuang chuah chuah a, ka hna ngai te bawk tuikhur lam ka pan leh a. Ka inchawi ngah meuh chuan kawl ah ni chhuak suar suar tawh a, ka nu thingpui lum ka inzawh hnuah chaw ka fun a, lo lam pana kal ka tum mek laiin Sangsangi chu a rawn lang leh hlawl mai a. A hmai ding lam chu a vung deuh chur a, a beng pawh thi ser ser bawk ka van khawngaih tak em. U Hmingmawi a rawn ti a, a tap nghal hawm hawm mai a. Ka nu chuan inchhungah kai lutin keipawh ka ipte pui leh silai te ka tung tha leh a. Tap thaw hlawp hlawp chung chuan a uin a sawi sak chiam thu a sawi a, zah pawh sawi thei tawh lo. A mal ding lam chu hlim a, a lo duk kual ruih mai. Chhungkua an inko khawm a, ro an rel a, a u thinrim thut chuan Sangsangi chu kut a thlak ta bawrh bawrh a. Lo chhan tumtu piang a bitum zel avangin tuman an chhan ngam der si lo va, a pu ngei pawhin chhan a tum a, a u chuan a lo hnek a ni awm e. Tuman an chhan ngam lo tih hriat chin avangin chhungkaw hum tak ni mah se pan ngam a nei lo. Kei chuan vawikhat ka hum tawh a, ka hum nawn leh beisei ni. Tih dan tur avang kher mai. Engpawh ni se pawn chhuak an la tam loh bakah kan feh kawng hi kan inpiah lam daih Dai hnai ti tih a ni mai a, tuman min hmu chuang lo vang. Thlamah ka thukru rih phawt ang che ka ti a, ka nu chawchhum hmin hlim chu fun belin buhfai no li vel bawkin ka chhuahpui ta ringawt a. A u zu rui hi a hlauhawm khawp a, chempai pawn mai te hi ching a. Amah tharum ngah leh sanghet chi a lo ni sa bawk nen, tuman an khing ngam teuh si lo, a rui a bawr aw thei si. Mahni engmah ni si loin a nau chu a hmu sualin a hmu hur em em thung a, a dik thei lo. Thlam kan thlen chuan a mal chu ka en sak vat a, a lo vung mar vek tawh. Ka kal chak pui ang reng si, ka lo ngaihtuah chang tawh lo reng reng. Mei ka nun a, tui ka lum sawk sawk a, ka hnathawh thawmhnaw fai deuh ni ka hriat chu pawt thlerin tui lum chuan a mal ka deh sak a, chhin khat mah chhing lova awm a ni bawk si. Ka mutbu meikhu rim nam chuk mai leh hmuar rim nam lek lek tawh chu kai pharin ka tluk zal tir a, khum fai taka mu thin a ni ang, mahse ka nei ve miau si lova, dam loh thut leh Chet sual palh pawha inven nana ka tih ve thlam banga paracetamol ka zeh chu rawt dipin chini leh tui nen ka pawlh a, ka barh ve ringawt a. An hausakna chuan a chhan zo lo va, a nu leh pa ten an chhan ngam hek lo. An chhungte pawn chhan en an en lo va, a tawrhna thlentu Marema lahin ka fa ni lo tiin ṭan a khawh tlat tawh si. A tan khawvel hi a van hrehawm dawn tak em? Rethei te mah ni ila, chhungkaw inhmangaih leh unau inhmangaih tak kan ni hi ka lawm thar a, chutih rualin Sangsangi chu ka khawngaih bawk si. A rilṭam thu a rawn sawi sap a, a rilru na leh hah vang te, a u vang te chuan chaw ei thei lo va, nimina a haw atang khan engmah la ei leh lo. Kan inah tuk thuan bar lo phei sia chuan a ni ang hmeichhe no tak tan phei chuan chauhpuina tham a ni tawh ngei ang. Ka chawfun chu ka ṭhet zet a, mahse chawhmeh ka fun tel ngai si lo, tui, chi leh hmarcha nena chawchhun bar mai mai ṭhin ka ni si. Min lo nghak lawk rawh aw ka ti a, ka vaithang kam kan enkual zung zung a, lian vak lo pahnih chu a lo awk. A ei ngai leh ngai loh ka hre hauh lo, ka lo ngaihtuah tawh lo reng reng a. Hmanhmawh takin ka puah sawk sawk a, ka rawh bawrh bawrh a, A ei tlak mai anga tih awm velah chuan chaw nen chi leh hmarcha ro nen ka chhawp ve ta ringawt a. Chaw bara sazu rawh zawh hlim hmin ṭawk ṭawk chu a keih chhin a, a ner deuh nawkin ka hria. A ṭhial a ka en reng a, ehe, ka vawikhat eina ka ten lutuk a ka ei ngai lo va, mahse a van lo tui reuh em em a ti a. A biang lehlama ṭhial a tum chuan a eiah deuh ṭhat a, a u hnekna vang chuan a hapui lehlam bakin engmah ṭhial thei ta lo. Ka van khawngaih tak em. A ei zawh hun ka nghak a, a ei tlem khawp mai. A ei kham chuan chawl hahdam turin ka ti a, kei chuan ka hma bak thing eh tur chu ka pansan a, thlam kawtah chuan ka ek sawk sawk a, In a put haw tura ka tih a tum lian tha deuh tih loh chu ka phel a, ka ek zo vek bawk. Chhunah ka hlo thlawh bang tlem thlo turin leh buh hmun veng tura ka siam ka bur chhe khai ho en fel turin rilru ka siam a. Thlam ka luh leh chuan a lo mu tui ngei mai. Thlam kawtah thing ka ek bengchheng nasa mai si a, engtin nge muthilh theih aw ka tia. Mihring hian thlamuang taka awm kan lo mamawh ber zawk a nih hi ka ti rilru neuh neuh a. Chaw ka bar sawk sawk a, ka hlo thlawh hma bak lam ka pan san a, ka tih tur ang ang te ka tih fel meuh chuan chawhnu her a lo ni tawh. Ka ril a ṭam ta ruih mai. Thlam ka va thlen chuan Sangsangi chuan a thiam ang tawk hian eirawng lo bawl a, thlam bula bawkbawn te chu lo la vein a lo rawt a, a chaw chhum erawh a kang rim a nam huam thung. Engtin nge awm zel ang tih chu ngaihdan siam thiam a har khawp mai. Engtin nge awm zel i duh? I duh chuan hetah hian ka tawm bopui thei rih che a. Mahse, min la rawn zawng dawn tho tho. Khuaah kan pahnia kan awm loh chuan rinhlelh ka ni dawn tho tho si a. Khaw dangah tlan chhiatna tur te i neih chuan i u thinrim chhung chu tlan chhe mai la. A tul chen chen ka thlah mai ang che ka ti a. Tah chuan alawm, ka nun pum min sawi danglamtu tawngka rawn sawi chhuah tak chu. U Hmingmawi, min ru mai rawh. I nupui ka ni mai ang. I bulah lo chuan ka him lo. Ka u zu rui hian min that duh mai ang. Ka fa hi i fa tan pawm ve turin ka ti lo ang che. Kei erawh i chhiah hlawh nih mai pawh pawi ka ti lo a ti nih chu. Ka van khawngaih reuh tak em. Duh duh ei a in a, duh duh nei thei si khan min bel a duh tlat mai si chu nia le. Ngaihtuahna va buai mep mep tak em. Chhan ngaihna ka hre lo va, ka va en a, a mittui tling pam kar atang chuan khawngaih dilna mitmeng ka hmu. Ka bulah chuan i nuamsa thei dawn lo asin. Bakah min hre chiang lo va, misual tak pawh ka lo ni thei, i tan a tha lo ang. Tih dan dang ngaihtuang ka tih lahin, Ai, ka duh lo. Nangmah min hum dawn lo nih chuan mualpho taka khawvel hmachhawn reng hi ka zuam lo. Ka nunna hian tuar mai zawk rawh se a ti ta zel mai si a. Duhthlan tur ka nei tlem hle mai. Kan in en a, ka khawngaih a ni. A nuta neih chhunin heti tak maia a nghaisa duh ka hmuh hian sawisak tir nawn leh ka phal bik hauh lo. A nih chuan zanin chu thlamah riak phawt ila, khawvar hmain inah haw ila, ka nu ngaihdan kan zawt phawt dawn ni ka ti ta a. Thim thleng rakin eirawng bawl rek rek pah chuan kan titi a. A hliam pawh a na ut ut chu a zia ta deuh a, thlam bula thlai rah eng eng emaw laiin kan siam a, sazu ka hmeh tir kha pakhat pawh ei zawh lo vangin ka rawh tha leh a, zanriah kan ei kham chuan tih tur vak awm hek lo le. Chhun lamah ka lo tal hah deuh nen ka mut a chhuak ruai tawh mai a, a ni erawh chhun lama a mut avangin A mut a chhuak lo thung. Ka mutbu chu hlai deuh hlekin kan phah a, han mut dun chu hreh viau mai la, mutna hran dang awm hek lo le. Puan insem dawn ila insem tham ni bawk si lo. Kan mu tur chu kan lai deuh rut mai a, mei kan han ti hlum a, kan mu ta a. Ka chauh deuh vangin ka lo muhil bawrh bawrh a, ka harh leh chuan ka lo mangchhe deuh nge, ka lo kuah bet tlat a, eheu tih pahin ka kut ka la sawn thuai a, a lo la muhil reng reng lo. U Hmingmawi min kuah khan ka thla muang alawm a ti tlat a, min lo kuah leh rawh ti a. Mipa leh hmeichhia thim thama inkuah chial na nana chuan a ni lo lo a lo tho chhuak a, ka khawih ang angin a awm mai bawk si. Ka insum zo ta ngang lo va, hmanhmawh takin a thawmhnaw ka hlih sak a, ka zan lawn ta a ni. Kan muhil tawh lo va, sana kan neih lo vangin dar hnih vel nia ka hriatah khaw lam panin kan inkai haw ta a. A mal kha a la vun deuh vangin muang changin ka kalpui a, ka chawlhpui det det bawk. In kan thleng a, ka nu hi nu harh vang tak a ni a. Vawikhat ka kohna a rawn eih nghal mai a, thil awmzia te sawiin ka ru mai dawn ka ti ringawt a, ka nu chuan a huphurh khawp mai. I ngaihzawng, i nula pawh ni lova, bakah mi fa pai mek a, chu lova an chhungkua leh keini a ti a, A sawi chhunzawm thei tawh lo. Sangsangi chuan ka nu chu Nu tiin a rawn ko hnap mai. Nu, in bula ka awm hian ka him tih ka inhria. U Hmingmawi hi ka thinlung zawng zawngin ka duh tlat a ni. Midang laka ka rilru ang kha a lakah a awm lo, a dang daih. Hetiang hmangaihna hi a awm ang tih ka ring ngai lo. Mipa dik tak ka la tawn loh vang a ni a ti a. Eng pawh huamin tih tlang chu kan rial thlu a, pu anga ka neih ve, thisena inzawmna kan neih si lo, chhungkhat anga kan en si, ka pu Liansanga te chu Varṭianah ka va kai tho va, thil nih phung te hrilhin an pa fa hova rawn phei turin ka ti a, nimin lamah kan inah Sangsangi an rawn zawng a, a u phei chu a meng sen rum a ni awm e. Hlau lo mai la, thil awmzia min hriatpuitu kan mamawh a ni. Ka pu Liansanga te pawn min rawn zui ve mai a, engkim a bul atang a tawp thlengin kan sawi tlang a. A fate pawh kei ai u vek an ni a, thupa chawi palai pawh an pa fa kal mai tha an ti bawk a. Fapa pali mipa rual thiau nei ni bawk a, ka pu Liansanga hian tumah hlau bik miah lo. A fate lah ka tiat pui tha an ni a, kan ṭan ho phawt chuan tuman buaina min siamsak ngam kan ring lo. An va palai chu an rawn haw har kher mai. Ka pu Liansang leh a fapa u ber an kal a, midang pathumin min nghahpui bawk a. Anni hi nupui fanau nei vek tawh, in khata cheng ang mai an la ni a, inhnaih te tein in an sa a, cheng ho tluk an la ni. Ka nuin ar lo talh tura min tih pawh a hmin ruai tawh. An thu rawn hawn chu a duh dan danin lo awm phawt teh se. Man leh mual pawh sawi a tul rih lo ve. Nakinah a inngaihtuah fim ang a, ama thuin a rawn la haw tho tho vang an lo ti ni awm e. A u erawh zan lama rui deuh a, zan rei tak thlengin khawlaiah au luah luah an ti a, a la tho ve hman lo. Mahse, ka pu Liansanga te a rawn thlen atanga rei lo te kan lo la titi mawlh mawlh lai chuan thinrim tak hian thingfak nen a rawn thleng ve hlawl mai a. Ka farnu nia, nangni in a awm tur hi ni lo, ka hruai haw dawn, hmeichhe awm dan tur ka lo zirtir ang e, ka kawng min dal chuan min hmachhawn a ngai ang, a rawn ti lung lung a. Mahse, kawngka rawn lut tur mipa hlang amah ai lian hlir kan lo thu thup mai min hmuh chuan a zuai leh ta deuh a. A thingfak chu pawn lam kawngka bulah tungin Sangsangi chu rawn pawh chhuah tum rawk mai a. Ka pu Liansanga chuan a hmaiah tak kawkin, Thah hial pawh pawisa lova i sawi sak, i farnu hi hetah hian a awm ang, nang i haw ang, himdam a hawi duh chuan tunah haw nghal rawh, a ti chher chher mai a. A fate lahin an dinpui nghal thap mai si. In la hre khawp ang tih pahin a thingfak chu a la ṭuih ṭuih a. A kal liam hma deuh chuan a nupui chuan hlauhthawn hmel fe hian a rawn zawng a. An pa chuan, Nang kha vuak i duh em ni? Min rawn zui suh ka tih kha a ti chhur chhur a, an inzui haw ta a ni. Chutianga man leh mual sawi theih loh ta chu kan inkawl ta chawt a, ka feh leh feh ve a, Mi sawi pawh kan kai hle. Khawtlanga hming tha ve tak ka ni nachungin ka hming chhiat phah hle a ni. Mahse pawi ka ti lo. Sangsangi mai ni lovin a pum chhunga naute khawngaihthlak tak a paina phatsan tak thleng chuan ka khawngaihin ka lainat a, ka chhungril hi a rum thin. Fur lo intan a, lo hi hla lutuk lo mahse. Fur lai chuan in lamah tih tur a awm vak loh phei chuan ram lama riah ka ching a. Sangsangi tleirawl no nalh ni thin pawh a chal te hi a uk khak tawh a, a biang tai tek thin te pawh a thim khek a, mahse a mitmeng erawh a hlim reng si. Kan inhmangaihna inpar a chhuang mek a, kan inhmangaih tawnna a vul mek a ni. Lo lama riah ka duh thu ka sawi a, min zui ve leh mai bawk a. Ram hna thawk ngai lo mah se a thiam tawk tawkin min pui a, ka phal loh pawn a ti lui tho va, khapin awmzia nei lo. Heng zawng zawng huam hian alawm min ru rawh ka ti, i nupui nih hi ka chak alawm a ti tlat si a. Vangvat te kha a hlau thei em em a, vangvat a kai tawh chuan kan buai nasa thin khawp mai, kai loh thei ni bawk si lo. Sachang turin chhuak fo mai la, kah tur a vang thei em a. Thangkam la mai rawh, ka kut a hmui vei phian a, eng eng emaw hi ka awk ve reng a, Sangsangi chuan a hlimpui thei em em a, a lawm thiam bawk si. Rin ai takin a chhel a, hmeichhe hmeltha leh lepler satlianga ka lo en thin kha, a chhungril nun belhchian a lo dawl ru phian si. Ka hmangaihna hi nitin a zual tawlh tawlh mai ni. Hetih chhung zawng hian a nu hian a rawn tlawh ru reng thin a, pawisa leh a mamawh tur ang te a rukin a rawn pe thin. Kan lo thleng hian a rawn um zui a, a hlim tih hriatin a lawm a, keimah vanga nun bula tan tha leh thei chu lawmthu min hrilh zawk hial thin. Favang a thaw tan a, kum dang ang chu ni se ram riahna tur kan sep leh nasa tawh ngawtin ka ring. Keini erawh Sangsangi nau neih hun tur nghakin engtikah nge a tuibawm a keh ang tih ringawt ngaihtuah reng rengin inring rilru takin kan awm reng a, ka thiante pawh hmun dangah an leng lutuk lo. Kan inah guitar rawn kengin kan zai ho mai mai thin a, ka naute lehkha zir kan tih buai phah thin erawh a nuam chiah lo. Mahse min sawisel ngai lem lo. Zan khat chu Sangsangi nu leh pa te an rawn leng a, ka thiante pawn thu pawimawh kan sawi dawn tih hrethiamin nula rim an chhuan lam a, min chhuahsan zo ta vek a. Sangsangi pa hmelah chuan lungngaihna thuk tak a hmuh theih. Ti hian a sawi boh boh a, a fapai mek hian pa nei dawn si lo va, nangin nupui tan i pawm tho si nih chuan man leh mual ti fel ila, a fa hi pa nihna i la mai dawn em ni? Marema lahin nula dang a rue han ti leh nghal si a, han hel viau dawn thin mai la, fanu neih chhun a ni a, ka thlahthlam reng thei lo va, kohhran leh khawtlanga ka dinhmun atang pawhin a mawi ta em em lo ve, a ti a. Pawm lohna pakhat mah ka nei lo. Man hlan theih hun ka lo nghak reng zawk a ni si a. Thil tam tak kan sawi a, an dawr pawh Sangsangi u chuan a enkawl tha peih meuh tawh si lo va. Tih ral aiin kan kut a dah mai chu an duh a, mahse chu em chu ka dam a nih chuan ka thawk ve thei anga mi thil pek a innghah ka duh lo vangin ka hnar thung a. Tichuan, inrem takin kan inbang tha ta a ni. Naute pawh tluang takin kan nei ve a, Ka fa ni lo mahse ka fa ang chiah a ni, ka hmangaih lohna ka hre lo. Ka nu te leh ka naute ho lahin an duatin an hlimpui em em a, ka nu phei chuan thawhhlim atang a paw chawt mai a, pitu dik tak ang an ni. Sangsangi lah a la naupangin a ti tuai a la nalh dawn chauh mai si a, fa neih chu a ngeih nge? A chum mawi tawk lek hian a thau belh a, Ti engin a tisa rawn luh a, tun hma zawng ai khan a hmeltha ta zawk em ni tih tur khawpin a awm a, a hlim reng a, a nui reng a, hlim takin hna kan thawk dun thin. A u pawn mark pa tak tak angin min en tawh a, kan inlen pawh ve reng thin. A u kha a zu inin a ei chhe tan tawh a, nikum lawka sanghet tlet tlawt mipa ngai tana cho huphurh awm tak ni thin kha. Chaw ei lova zing zu nen nilenga a beih tak tlauh tlauh ah chuan a cher chhe ta khawp mai. Khin tham pawh a ni tawh lo. Mahse, a rilru erawh a pangai chhoh phah daih thung. Tuman an hlau tawh dawn lo tih hriat vang te pawh a ni mai thei e. Khawlaiah kan fapa chu kaiin kan chhuak a, kan inkhawmpui fo va. Mi zawng zawng mai hian Sangsangi chu i fa neih hma aiin i tha daih zawk an lo ti ziah a. Chutiang chang chuan ka lo hlim leh veng veng thin. Nikhat chu lungphunna kan kal a, Marema, Sangsangi fapaina kha an nupain an naute sen nen an lo kal ve reng a. Kan fapa chu kum a tling tawh a, a kal thei tawh. Ka kai a, a kal det det chu umin thil pawi khawih loh nan ka veng a. Marema chuan min lo thlir reng tih ka hmuh chuan ka lai ve lek lek a ni. Min rawn pan a, midang hriat phak ve si loh hian ka beng bulah ka fapa ngei ni a rawn ti sup a, dawi aw ni tih ka hria. Mi hriatah Ka fapa han ti vaih se, a mualpho nasa dawn. Amah vanga Sangsangi retheihna leh kan chhungkaw mualpho dan thlengin mi zawng zawngin an hria. Tunah chuan kan la man tang vek tawh. Ka fa ni lo a ti tlat si nih kha. Chutia ka thik tur ni awm fahran a, min rawn hrilh bak chu tih thei a nei tlat lo. I tel ve lo ka lo ti hmuk a, a mitah tak ka en a, engmah sawi zui ngam lo, an nu lamah a kal phei ta zawt zawt a ni. Thla ral ve zel a, tuk khat chu kan nu zing tho chu a dik thei tlat lo. Ka lu hai a tih loh leh ka lu a ka chhuak a ti a, a uak thawt thawt a. Eisual a nem tih kan ngaihtuah ngial pawhin engmah eisual tur a neih kan hre lo. A tawpah chuan ka nu rawn nui ta var var a, I rai ni ngei ang a rawn ti a. Sangsangi chu uak tuar tuar chung chuan a rawn nui chhuak a. Luak chhuak insum tih hriat zet hian min rawn en a, a rawn nui sak a. A luak chhuak insum hmel zawng zawng nen khan ka nui a ti za, ka lo nuih sawh a. Hmelchhe pa tih pahin a uak chhunzawm leh ta a ni. Thla tam a ral hnu chuan Sangsangi pum pawh a puar lian ve ta hle mai. Thlasik lai ni a, tuk khat chu nilumaiin bathlarah kan thu ho dal mai a. Kan fapa chu ka naute hoin an um kual dat dat a, ka lamah nui hawr hawr chungin a rawn tlan phei zel a. Ka kap kar a rawn thlen chuan thlamuan hmel zetin a nite ho chu a va en a, a la nui har har reng tho. Ka bula thu a nu pum puar luah tawh chu pha leh pha lo hian a va ben sak kawr a, ka kap kar a chuh leh thuai a, min rawn chhoh en vung vung a, ka hmai zawnah tak rawn kawkin fiah lo deuh hian Apu min ti a, a tlan chhe leh nghal a, Apa min ti thiam reng, a fing reuh lutuk a, ka um vel a chak a, min chhaih lui vel a ni. Tumaw a pui tih tih pahin ka um a, a ni te lam panin nui har har chungin a tlan chhe phei ta a ni.